tuntum video a chuan kumsang ni pakukuma ti chwa movie munom tak Sark Du Freak The Vampire Assistant ti hi thira ngai thak ho na hun ilo nei leng umyang than mo lo langin rol thar la upalo tak mai daren chu achung te baka achian te ho chuan lo vui mekin anlung ngai hlom hle chuti lai heroin he rol thar an vui mek hi chuan akwang chhunga nanei ai lawin phone a khel ham thung engthil nge thleng tangai le amasa in deren hi rol thar nun nuam le zangkhai tak mangmek ni in an school lama po no panglar ber pol ni chinin mi zong ngai nat le lomron ani hial chuti line a chan chaber Steve nen ero an mi zia ain person deuh chin Steve chuan deren chu class bang puya te som chinin school light ti chat puya te somin hewang hian deren chuan an zirtir tu te baka anule pate hena changin how ator pha shep anule pate phei chuan achian pangal le chim om tak Steve chu kom to ngai hau lo turin antiboka apa phei chuan kong diklam hi zo nge nge yang che college chataka ilutanga na chatak itho huna nangma chung kwa nge idin ve ang ti na shila chu anun mandan tura anule pa lo ruwa man saklok chu ngai to zui ngutin a engama ma hawa tang chuan aning ngal em ringot mai ni atu ka chuan daren chuan Steve chu mu in anule paten inkom an phal to lo wangin anin chan chat na po chu aruk de uleka kalpui angai to tur thuashil Steve chuan ti om lo ti hle a ril rumu malpo inei lo ni kha tia lomlem lo taka achan lai chuan car chuak lui velam to update po Disney ti inziak de unga chuan rontlan bel zuain achunga tang chuan leaflet an ron the chuaka an tlang le ngal dai an chan dun chuan leaflet chu endunin freak circus performance nei tura somna card ani ti shethiamin Steve chuan kalnge adu bok daren ero thlani chung zan chua khap ani le to awangin akal ve theidon tlatlo ma se kal lo bik chu ngai ngam le sinang achung te shiat lowin achuak ru zal zala achan pa Steve nen chuan an thok chuak dun tani circus nei na mun tor chu bathlengin building hluide urup to baka thlasen phut mai te chuan ati phur dun hle Steve zok hi vampire lom tak mai ni in daren zok ero hi chuan mai mom alom hle thung chutiang vel chu mu in be seya helai muna kal hi an ni bokani maksak taka ticket an le nu in hall chunga chuan an luta show host tu pa tang reng chuan aphur om ngal sur mai mi balulian le maksak tak chuan show hosin Wolfman a ko chuak ngal Wolfman chuan mi pui chutna chu meiche pakhat chu pan hnain abana e saktak mak mai a traina sat em awangin mi pui lampo an hlau thongin an mang ang man hlom hle mase Wolfman akal bo nu chuan chu meiche ban bung chu stage a lon chawin maktak main aban bung to atang chuan kuthar aron in siam le ta der mai ani hi artist zingami Queen of Regeneration anti nge chu aloni chu min hu chuan the Bonnie Alexander pumpui nei mi alote meiche ha mai lian em mai tele mi pa pumpui pahni nei te rule vun ang nei evra baka meiche chelo zet madam chuska chuan deren chu assistant turna soma mase deren a khoi rual chuan thok le khata mui multi aron nei chup deren mita tak chuan chiang tak enin ahma huna chuan thil chalo tak ahma chon ngei don ti a she theibuk stage a chuan magician Larton Crepsley le amai mom madam okta te chu ko chwale ni in my mom a mu rual che chuan deren chu doye omin my mom la katang chuan amit chu ala son theita hau lo mai my mom lo om le tur chak tak nei ni ma se Crepsley chuan flute mangin alam pui zai the Steve la chuan Crepsley chu vampire von Horsen ninge ya asya thu soin athalak chu vampire le khabua po achuan thu soibuk chuti lai tak chuan Crepsley chuan madam okta chu chwa thutin daranamal chunga tak chuan atla chat Crepsley churon kal ngalin mai mom lak pa chuan vampire an om tak tak lo thu ashil dun chiam ringot
chuti mek lai chuan chu mun chu dapa en fia turin police mai ba ka khomi te chu anron lu hu ka wangin an show nei lai chu atop zui ta ni Darren chu backstage lama kal ngalin Crepsley dressing room a alut lang ngal my mom madam okta chu zong ngalin a mutange pon lama chong thom sia in my mom omna cage chu la in closet a abiru ngal Crepsley le achian governor te churon lutin an ti dun na chang chuan vampire ngei an ni ti achiang ta hle an chian pakha chu vampire ho melma vampan chawin an that ti te khovel danga changin Mr. Tiny vampire ho ti chhia tum vek tu aron kirle to thu soin governor zok chuan an chian pa phuba chulaka vampan chho chu be adua MAHSE Crepsley eroin in donut swatir chu adu velem lo thung chuti mek lai chuan Steve chu ron lut ve hlolin an pani chuan vampire an ni ti asha thule vampire ti chang ve turin angen ta Crepsley chuan vampire ini don chuan I chung tele I chian te zong zong I kalsan vek angai don sin ngai tona chalo takani alauti MAHSE Steve ero chuan chung ko ke darle nuam lo lutu ka changa ron selian chho ani thu soin poi atilo na sa hle chuta Crepsley chuan athisen chu an in sak china MAHSE arangin achak chuak le ngal ithisen hi achalo vampire inive theilawang nang chu ati chuan Steve chu athina ur hle a ang zui chiam MAHSE poi salem lo takin an nor chuak ngal rok governor chu kalbo zui ngalin Crepsley chuan my mom okta chu azong ngal heng hun chung zong zonga closet lama lo biru reng Darren chuan pon lama chwa theina kong khar thu ruk chu muchuak lawin pon na thlen chuan kardum pakhatin alo ngak reng to athom sia zui tu Crepsley chuan engkim huvekin alo shevek Darren phurtu te chu Mr. Tiny le vampans te ni in Tiny chuan anma ani ron zom ve turin asom zui bok MAHSE Darren eroin engtin ma changlem lovin an in bula achuk san ngal wangwang atuka chuan Darren chuan amai mom thar madam okta chu skula pain Stephen naron hu chu vele Steve chuan ani chuan Crepsley dressing room a khan ilo tom char ti na ni mo kan tong zong zong te kha ilo shepe kani mo ti na chwa chal ngal choldar ron riche in Steve chuan okta bom chu thau zuin my mom okta chu awak chuak theita corridor phe school no pang zik mum na chuan my mom hlo om tak chu wakwal je in Steve chuan zui ngal tha nge tumin mun phia nen a hlap ngek my mom la chuan Steve chu lo beletin abianga takmai chuan ase sakta Steve chu ni khoshelawa om ngalin my mom po chu akal bo ve ngal dai mang ang takin Darren chuan achian pa pui nan ti in Crepsley chu wa mu in apui na awangen Crepsley chuan in rem siam na neila ichian pa chu ka chan him sak che anga chumi aya chuan nang hi ka assistant a chang turin half vampire chang ve thungla chuan itanan mi hlau om tak ni tur Mr. Tiny laka po ka humang che alo ti tamai Darren chuan ka chan pa tan hian eng po ti ka huam MAHSE vampire ni a mi tha chu ka theilawang ti na chang thung Crepsley chuan shil fe in vampire in mi kan that ngai lo vampans hawin lom that chin atia Darren chuan la she deuh chungin a chan pa nu na chan nan chau athu sei chu apom sakta ni Crepsley chuan blood exchange ceremony chu kalpui zuin Darren chu chwata ni khoshelovin atlungala vote ati zui hle half vampire ani veta ti nani Crepsley chuan pua in Steve muturin athlo chwa pui ngal Crepsley chuan antidotes pe in Steve po chu aron tha chho chak sot hle chu vele Darren chuan Crepsley chu no bo ngal tumin chan alana sa hle MAHSE chung athil ti te awang chuan Crepsley chu engtin ma om pha e lo thung Steve po dam chato hle in school po akal pe le ta chuti lai ero in le lama Darren chu abuai chhotul tul half vampire ani to miaw wangin sahel te chu arop huam to a thisen in po chak chin hle afarnu te chu abe phalo chau to zana chuan Crepsley chuan aruma ron mu in I chung ti ho kianga cheng ve theireng chi ini to lo I kalsan thuai ngai to ang chumi tur chuan thi anga ilan angai don ani atibok
Steve chuan Crepsley thu soi chu oin a chung kwa te chu atop nana mang cha in an kianga hun tam jok mangin zanlaya chuan Crepsley nen in chunga chudunin Crepsley chuan aringa her sakboin Darren chu athi anita der maya a an le zwal theinan Crepsley chuan in chunga tangin anam thlazui bok ti chuan mi zong chuan Darren chu athi tak tak emuti in ama vuina hun ser chu an mangzui tani achian pa Steve ngei po ron kalve in a phone te chu akuta aron mebel chota ma se maktak main akut changa en chuan vampire tin omdan angati hle zana chuan Crepsley chu thlan muala kalin Darren an phum na thlan chu alai chan tani lai chuak thein chuti lai tak chuan vampire zingami marlok chu thingkunga changa ron chum thlathutin Crepsley chuan a him jok nan Darren chu thlan chunga let le turin ati ti chuan Crepsley le marlok te chu in swa zuin an konga om thlanlung te chu an ti chhne dun rura anwa phe chuan Darren thlan chunga chuan tladunin Crepsley jok chuan a hne lo teu ta hle MAHSE swa dur te chuan morlokalua wa in Darren chu thlan chunga changa the chuak ngalin an pahni chuan an tlan chhedun theitani marlok chuan zui ve ngal MAHSE Crepsley rem chat na wang liawin chaklian ron tlan chuan a su theita hlau chumi nu chuan Crepsley chuan Darren chu Freak Circus parking lot lama shwai zuin circus director tol chu mu in director chu Mr. Tiny yan a zui reng to awangin anzinga chen phalsak ve turin angin sak Darren chuan chu hmuna khosave Rebecca chu mu in tol po in chate te a ve theidon te chuan ti in a ve chu a phalsak zui bokani rule vun angnei Evra nen ten khat anin chom don bok ti na ani Darren chuan vampire ani to sia a hlau takin ti in Evra chu ithisen ka in sak mi alawang che ti in a chong thlamwan ve nge lelama Steve po in nun phung pa ngaya nun chu harsa ti chho tol tolin a chian pa asun na chuan a thalo zongin anuna ngong anei lian chho hle ni khat phei chu school building chung sanga ningin inti hlumatum ta hial mai MAHSE zuan ma cha chuan Mr. Tiny chuan ron mu in ichian pa Darren kha ala thilo hlawnia o ni ichak em chin khani in khoya emonwam takin a ommekin karing MAHSE keipo hian ka thachang dol tur assistant kamamo lai takanya nang hi kamizon tak chu ani tina thlem vel zana chuan Mr. Tiny chuan Crepsley le tolte chu wa mu in vampire le vampans te in kara in dona chu achwa trep to tur thu soin shillok na chuan mi parol thar pahni ten ma an shwai bok ani chutianga thlen chu in du lo chuan Darren hi min hlan mai ro atia tol chuan in ngai to na hun peturin ati Darren le Rebecca te po in po chho so to le in anin kom ngai to viaw Rebecca chuan monkey girl ani thu soin a mei te chu a mu dir vela Darren ero in poi ati lem lovin angai nat lo pha lem lawani Crepsley chuan Darren chu vampire anga in swal dante zirtirin Darren ero thisen la in velauti taka ane pin atlo chin hle lelama vampires lampo in anzinga Steve chu lo lom lut ve mekin avoi khatnan an high school teacher chu bein athata athisen adut sakzui makbok lelama Crepsley po in lo nei tu pakhat chu ni khoshilava siamin Darren bula chuan thisen in turin mi kan tha kherangai hleinem ni khoshilovin kan siama chumi hlan chuan an thisen kan in sak mai lom anron har chwale nuwa po eng man she zui to ngai hleinem chulai tak chuan ya vampan chhaune na kan danglam na po ti in lo nei tu pa ni khoshilova ommek thisen chu in sak turin atia MAHSE Darren ero in a an puini chin mishing thisen in sak chu a thei thlot lawani zana chuan vampires ho chu kem chunga ron lutin Darren chu mantumin anron zong ani la thisen in lauti taka achak lo na samai si Crepsley chu ron in rol vatin kuang chunga athuk rungal vampires ho chuan Rebecca chu an kidnap zui bokani anin hluilama valet le Darren chuan achung ti ho po chu vampires ho chuan an lo kidnap vekani ti chethiamin
sarkas huai hot na thitar lama chuan shen mek an ni ti shia tirna le kha an lo nu chha bok Darren po chu thetara chuan vakal ngalin a chhung ti ho ba ka a chian nu Rebecca chu awa mungal Steve po ron in larin ami tha to te ho chungchang te chu mai wang takasoin nuam ati zia asoi war le bok Steve chuan Darren chu Rebecca hi thatla athisen in sakbok la chuan I chung te ho hi kati zale nang ma se chumi aya chuan vampans ho hi min zom ve anga yang ti in rem siam puya asoma Darren chuan adu lo ba ka achong khum dana wang chuan athina ur hle ma se Steve beitur ero in thisen a in ngai lo miawa wangin achak tok silo Krebsley po ron enroll ve ngalin vampans lamami Marlok nen chuan in swazuin Mr. Tiny chuan rala changin hmunom ti takin alo thlir reng thung Rebecca chuan ame mangin an John be na shri chu phelin Darren chu apan ngal chakna nei thenan athisen chu in sakmai turin atibok Darren chuan ama a mishing na la om chu are tual tualang ti hlawin adu lo hlena a Steve beitura achak tok miau boxi lo wangin tlem chu a inveta sham Krebsley le Marlok te in be na po bon chau tual tualin Steve chuan Krebsley chu silver chemte in alo vitve chu vele chakna thar nei to Darren chuan Steve chu ron bitum ve ngalin Krebsley chuan chem chu phoin Marlokavi nan a mangjui Tiny la chuan hmunom alo ti em maya alo fak cham chi ti chuan a Marloka chian chatak ni chin Steve le Darren te po chu la in swal zom zelin an ha to fu nge yang ma se maktak main atop lama atan thazok lama changta Darren chuan a chian pa Steve chu athat theita hau lo mai Mr. Tiny chu ron enroll le in tun hi in thana hun tur alani lo hetiang thil hi a thleng don ki te chu mana khan shillok na alo om dai to in be na tak chu nakina ala thlengang ti in an pani chuan alma chang turin asoma Steve chuan apom ngal chiang hle ma se Darren ero in ahnial thung ahnial mai ba ka Steve chu anma ni lam zom zok turin asoma ma se Steve ero chuan adu bik chaklo Tiny chuan Marloka tharau chu ko chuakin atak sa chu lanung thosi in ati tet sak vek bok ti chuan Tiny le Steve te po vampans ho hne na kaltura thok chuak ngalin Krebsley po in Darren chung te chu an ina da kir le in an chunga thil thleng te engman shia thei to lo nana doin Darren nen an chwa san zui ngal pon lama chuan avoi khatnan aruka indu ton ve Rebecca le Darren te chu in fop zuin kempa an kir le nu chuan an zinga Darren omtir ve reng chu an du nge du lo ti zotin votan thak tira an lo du vek bokani chumi nu chuan governor chu ron lang le in Krebsley ne na chuan Darren hawa an pathuma tho chwa hun to thoron shil lelama engma shelo Darren chuan thil in her chaudan chu nuamati in kuanga te chuan muha damin kumza chuang fe dam tura in ngain ahlim em mai ni ole engbo nei se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole